ahun lai ani boka SSR ria tile kan Ghana iti ve sek mayang o amasa in midu sakna le support na ka don that ema wanga kan channelin subscriber nuai khat kan kai veta ka wangin in zawaya chunga thinlung takin lom thu ka han soi masadua malam pan zel turing ke kan pen tlang zelanga milarte chanchin ngai nom tak tak nen kal chho zel kan tum don nia Mumbai Police ten Susan Singh Rajput thina postmortem report an ti chua ain khai wanga tho chama thi tia an tarlan chu a chanchin lo hria a thalak te lo mu ve tu mi tam tak chuan an oilo hle baka SSR chung te ngei point mani in ti hlum nge ani ti pom theilovin mi tu te emo tha nge ani an ring purani kha India ram hun san san atanga nor na salut tukle Bihar state sarkar hialin CBI chuitura sarkar lai puyangen ta ka wanga CBI lamin SSR thi dan hu chuina chu antran veta ti media tam takte thuziak kan mu atangin kan riat to kha Maharashtra state sarkar lamin hei chu an thu nei na chin pia lamani kan state chunga thil thlengani a state dang in rolarem lo tia nu chuina tur kong sang sang an lo do dal ve ngar ngar awangin Bihar state chuan nu chuina hi CBI kuta hlan turin Supreme Court an lo thlen zui ve mek boka Supreme Court chuan he thu buai hi CBI chau lo chuan fel file rin tlak takin an chui chuak don lo ti hria in CBI kuta thunei na pum hlum an hlan zui ve ta ani nu chuina kal thui tual tuala Bollywood star te mingpo aron lang chuak ve ta zau zau mai an mi man tena drugs kai noya midang ming an tarlan zinga tel ni velem lo Salman Khan mingpo pon lama tangin aron rivele tatlat mai chu thu chu tun nai maya Salman Khan te chung kwa in Mumbai an chua san ti thu thang hi ani chung kwa an jin chuak thut hian mi te makti a hlo hle a hetia chung kwa an jin chua thut chan hi NCB an hlo wang ani ti te po an omani NCB hian kan thria theu to angin damdoi manga sum don na lam an chui meka he nu chuina hian an mi man ber ria atong du tak em awang le Bollywood lam ming apuan tak zeu zeu awang hian Salman Khan po hian in nam noi na nei ve in NCB te hi ma chon lo ram dan adap mek em ni ti chu zona om thei ani Salman Khan unau pa Sohail Khan le anu hi Mumbai airport a mudun ni in hemini vek hian an farnu Arpita Khan po airport a hian Mumbai a chua san tur hi mu ani boka Salman Khan po hi airport a mu zui ani vele ani Salman Khan te chung kwa hetia Mumbai chua san tura airport an mu hian ti ati tam zui hle a media le mi pui tam tak ngai dana chuan Salman Khan hi drak kai hnoya hian alo fi hlim bik chi alo awangin NCB te hi tlan chet sana tumta ni in an soi Supreme Court in SSR thina chui tura CBI te thunei na pum hlum apek ta ka wang hian Maharashtra sarkar chu sarkar lai pui chunga alom lo hle a Mumbai Police terin lo wang le Maharashtra sarkar ngei po anrin lo zia lan tirna ani ti in anlung oilo thu an soi CBI in nu chui konga thunei na pum hlum an han nei chi a Narcotics Control Bureau le Enforcement Directorate te an lo lang zui ve ngal boka SSR thina thu buai chui mek po in beisei phak bakin ma aron son chota a beisei lo khana tangin thu mak pui mi te mak ti em an lo beisei phak ba ka mak aron ir chuak ta nul reng ani Central Bureau of Investigation chuan Susan Singh Rajput thina thu buai chui mek hi a mor bok anai to ti thu chua siamin chu nu chuina report kim chang chuan SSR thina thil riat sual le zona om thei ang zong te po a huam kim vek tur thu media te ma an soyani ni e Maharashtra sarkar hian sarkar lai puilam hi an handem takna a an thil chui dan le thil ti kwal dan vel khan mirina hlo ema SSR thina po mumal taka chui du lovin michal lang tak te humtum ang hrimin thil an ti kwala Susan Singh Rajput thi dana an thu chuaten milunga dum lo ema wangin Bihar sarkar hialaron enroll angai pha atopa pheichon CBI an lo lan pha ta rengani sample tool angte endik tu zinga mi doctor pakhat chuan heti hian media te ma a soin kan thil mamo angte Maharashtra sarkar atangin kandong fel ve deuh chi ania report pe felnan chuan hunala du dewang heng Maharashtra sarkar hne na tanga kan thil mamo kan huang te hi Marathi tonga ziak te ani nukloma wangin lelin lete te alangai dona September ni sompasari khian medical kan thu khom dona chumi hnu chuan report po achuak zui ve mai tura nga yang ati Medical Board of All India Institute of Medical Science New Delhi lam mithiam medical report le atul ang te zir chiang report thar siam turati te chuan sample tool ang te en dik tu zinga mi doctor pakhat soi ang nge khian voin September ni som pasari hian board meeting chuan nei tangeya
he bot thu chuak hian he khes kal lai mek hi thui taka hung thei do na wangin mi te ngai ven po hlo hle ani Susan Singh Rajput a thina hi tual tha na nge man in ti hlum na ti chu Medical Board of All India Institute of Medical Science New Delhi lam mithiam te board meeting hian nak tuk le mai September ni somni sang ni somni khian an puang chuak to don ni in India Today chuan atar lang zui ve bokani SSR a thina hi mani in ti hlumani lo ni angai theina om nual to a chung zinga chuan ICM tu nirasan zinga theitu ya in ati lain postmortem report ero a phinga ruak veka a ina na thok ve tho ni pespo in zingdar som le achan ve atanga chonudar khat in kar chunga arum kongka an kika honan tum thu a soimek lain WhatsApp lama midang alo bedai thung loi si hengba ka hian SSR rawara tanga sana cheng noi som pali man bote aboral ma zandar som le achan ve vela a in light thim vek te khan rin hlelna ati zual hle a mani in ti hlum tia han chuangot chi chu alo ni mel lo ni inalang video ma sa a ria chanchin karon thlur bing na aka soilan zeu NCB te ma rui hlewa in nam noi mi pani Sara Ali Khan le Rakul Preet Singh minga soi chuak nia media then khatte soi karon soi chhon tak kha do tani ti thule ria chakraborti hian chu tiang ming puan zar anei lo rui hlewa in nam noi ming dang te nen hriat polani nge yang ti in NCB lama an ho tu pa KPS Malhotra chuan Aaj Tak News channel ma aron soi vele a SSR thina kal zela asum khoi ching pen chung chang chui tulam Enforcement Directorate point he khesa an thutluk na hi naktuk September ni som pariat khian puan chu ave an tum mek bokani Queen of Bollywood Kangana point kil sang tanga beina atona sata wangin atan Mumbai a omve reng a himlo nia soin an khuwa Manali Himachal Pradesh lama September ni som pali khan alo hole dai to ani Kangana hian Mumbai a chuasan mani chi a khan Maharashtra governor chu Raj Bhavana ti puin Kangana chuan kan bo ruak ton mek te chu akianga ngai ngam takin ka soi chuak veka ani point fanu ang tak takin min lo enani ti in asoi India Rama State lian ber Paul Maharashtra CM meu po hlau Queen of Bollywood Kangana Ranaut hian Maharashtra CM fa papming po aron soi rivele ta Kangana chuan Maharashtra CM fa pa Aditya Thakare hi Susan Singh Rajput thina mo phurtu te movie mafia ho te ne na chuak ho thina puin Maharashtra sarkarin heti taka min ngai theilo chan chu SSR boral na thudik ka chak chu afo wangle ruihlo chungchanga thudik ka puan chu athin wang teni in chung ho chu kan chief minister fa pa mangai em te ne na in hnim nai takle khoi emo alo chuak ho tlang thin an lo ni boxi a chu wang chuan mi siam that deuh hlek an tum ve ani hi tunge siam thatu jok chu lo thlir zelang u ti in Twitter kal tlangin ala rom chau cherani Kangana Ranaut hian pala hi la a office BMC ten an lo ti chiat sak chu Bombay High Court a an thil ti chiat awangin zang na dom na cheng vai bel chhani dilna a thelu to bok Maharashtra sarkar hian SSR thina chungchang hi thate te khan lo chui hle ni se an state an hming tha anga an police te pon mirin an hlo ni mai tur hiania thuzep ka ne ye an tia an thuzep te CBI NCB le ED lamten zoi nan ron hai lang le loisi SSR hi mani in ti hlum alo ni lo ngat phei chuan Shiv Sena party hi chuan sarkar na an chel zui to lo nge yang le